ton mak rang rang ziak tu alert Harama changte CC channel akan lo lo mache heng kan han soi tur te hi toy deuh ma sela thil tak tak ataka ton ngei te an ni wangin ngoi bo pui mai tan le thamral mai tan chuan au yom ve sia chu wang chuan ka han thlasik mau pu pui ve phong phong mai nge pakhat na kan nu soi kumsa kha zakwa somsari pakwa vel kha ni in ka hria ani le thla chu ka hремai to lo khati hun lai khan kum som pahnih vel bor chau kalani in saron venga kan om lai ani a mun phiat leng kan ti mai thanglama hian dobi chung ko pakhat an om thina dobi te pitar chu athia athi nu oime hun top to nuwa ka u chu khohar ina akala akal hlan hian anote pom lai chu kan lo om saka naute chu atlei du lo hle a atra tak vak awangin anu hnena da tur chuan khohar in lam chu kan pana khohar in hi an kongka chu chaklama om ani a an kot pheina sir an bang bul vel chu huana mangin puak zo an ching trewa heng puak zo kung te hi sang pui an ni to a chulai mun kan thlen ma deuh chuan puak zo mun atang chuan an pitar thi chu sari var kain kan lam hoi chuan akong chin chung lam chau langin zoi muangin atol chhode dela an kom chakte lam khuang buka atol lut ta ni he hi ka huchiang ema zandariat borvel ni in street light engin a chun phak re ruai ani heti lai hian thlia thavuk vuk mai bok sia ka hlo dan chu lau takani ka khur dar mai ani tun thlengin han soi chua ta ka chuan ka mit thla hian ala chiang e mani pani na ka ton hriat kan no pan lai no pang harwal tak kan la ni a voi khat chu ka thian te pani mai chia le mi pa te nen kan ti tur hrelo chuan kan venga tui choi motor chu zuin sai rang kong lama kan kala motorin tuya do lai chuan keini thian ho chu kong puya chuan kan tlan thlave mai maya ka tlan ma sabera thui fe ka tlan nuwa chuan ka dinga ka thian te lam ka han en chuan an ni chu motor lam panin an lo tlan let le meka an hnunga chuan ka chho ve le nga la kong koi ka han thlen chuan kong chak lam oi tlan leitol klema han lon chho ve de ngai la ya lungpui lian fe lo om phena chuan ka thian te pani chu lulang de data an lo bi ru chu ka mit sir hian kan muwa an lu chevel te po chiang takin ka han muwa ehe min lo bi ruk san vel tiri ru chungin ka mu lo dera mit sira en rukar pa chuan ka tlan pel ta a heta mak ka ti tak em mai chu motor bul ka han thlen chuan ka thian te pani chu motor bula an lo om reng maya kong pui dung ti lo kha chu min tlan pel theina a om mi lo ti ka hriat chian ba ka keima zok khan ka tlan pel ani reng zok sia kha lung pui phena ka me mu te kha tu te nge ni ta ang tun no ka ngai tu kir le chang hian ram hoi hian min fiam ti na em ni ang o ka teri ru ta ani pathum na ka thian pa soi ka tho pui pakhat a ming chu ta lang lo mai la chuan ti hian ama thla ngei a hmu dan chan chin min hril kan veng no pang pahnih hruain kan khoram luite a chak ai mai cher chhi turin kan kala luimong lama tanga chi chho zelin chak ai po kan ban ve nual to a chutia chak ai kan man chho mek zelai chuan luite tui chu aron nu deuh tabat maya chu ba ka kan ma ba ka lungte chu aloin phok nual maya kan au pang hruai te hna chuan kan ma khian chak ai chhit ve an om aniang ta hian lo om ru tu te nge ka han en lok ange om zia om to lo e mai kan ho dei don nia ti in lui chu ka zo chowa kan chak maya chuan lui te chu a koya koi ka han thlen chuan lui te kama lungpui lian vak lowa chuan keima ngei mai hi a lo thua a ke a lo then lo maya kan thom no hak zong zonga in an ba ka kan ip te puya nen lam chuan dang lam na pakhat ma kan nei lo keima nge yani
ka phu zoka ka hlauri ru hle maya man mo takin kanaute lampan chuan ka chuka an hmu ve chuan an hlau do ne mawangin luite chu zo zui lovin kongdanga ka ho pui ta dai ani he ka thil hmu hi a chiangin amak ka ti hle ani ati palina kan nu thil ton hei hi ama soyangin ka han soyanga kumsa ka zakwa somsari paruk vel bor kumso mi vel chau kalani lai ani a heti lai hian Bethlehem venga kan oma changthop kan utrin kapa hi office a kalin kanu hian bazara changthop azuani tin thina ke chu electric venga primary school ka kalthin ka chang le hi school ala lu velo wangin ka u hian alo om thina ka u nen hian kan changa khan tewa kumruk lain kan in thlau ka u hi school akal to lova kanu le pa te tha chang dol tu berani ni khat chu tlailam school ban nuwa ina ka howa kan in ka thlen chuan ka u chuan pona apuan su ka lo seng meka min lo mu vele chuan mate pon hi kan seng zawanga kanu te kan muak don nia alo ti a ole ti pa chuan in chunga ka lut ngala pindan ka walu chuan ka u chuan min nung chon zonga dingin puan alo thlep mol maya ka phu zoka makti in ka en renga ka u chuan a puan thlet chu khuma chuan ada adanga thlep zui le ta ngala ka har chuak zok ani berang chu hlona in ka thawa min mana bakle ngin pona ka tlan chuak ngala pona chuan ka u chuan a puan pho chu alo la sing mek boxi ani kei chuan tlan pa chuan ka u pindana son I puan pho seng ho kha I thlep thamol mol mai ka hlaulutuk ka ti khur dar dara ka u chuan mate engmoi soi ka hlawania ti pa in a puan seng ho chu kongka tangin a the lut tapa kongkhar chu akal rok roka kanu te hmuak tur chuan kan kal ta dai ani